a movie in tana chuan pur mun hi kan hmu a pa pakhat hi liam nei ni awm tak lo tlanin hnungah chuan hmeichhia pakhat hian awm a chutia a tan chiat lai chuan a hnung mi chuan degar chu han vom chhuakin hmami tlangval ki a tak chuan a fua tlangvala chuan ring thirapin ti lai chu mipa pakhat hian a rawn bei zui leh ta nghala chu tlangvala chuan hliam na tak nei chung chuan chu pa chu han bei letin mahse hliam a nei to wang chuan a rawn bei le tu pa chu a hneh vak tawh lo niin a lang a rawn bei tu pa chuan a chem alh deuh vat vat chu han vei kualin class tek chak tak mai hi a han siama na chuna mi tlangval kha ava fu ta pop mai a tuna an bei mek liam nei hi Martial Emperor niin mi chak tak ani a Martial riama 9 stage lai kai to ni mahse a thian tha tak le a hmangai em chuan phasanin point in tura tur polin an phiar ruwa chuwang chuan a chak lo lai takin an bei ta hi ni Emperor Queen chuan thian pa hnenah chuan engwanga ti nge ni chu han zawtin a thian tha ber emaw ti thu chu a han soya chuta a thian pa so chuan thian pa hliam tur chu han deuh saw velin Queen cheng mi chak tak ani a tin mi fak luai luai le mi hming tha tak ani a an ti in mahse i hming thana chuan tuna a chan thei lo chen ni lawm ni a han ti a hetianga a hmangai em le a thian tha berin an lo phat san chu toi to angin khin chuan hi mi powerful tak mai ni in khuvel zong zonga mi chak panga zinga lang phanga ta ni a Emperor ni na chel bokin chu mai ba ka divine treasure anei boka mi te pahnih hian ani na le thil nei an du wang chu lo ni in chuta Queen chuan hmangai mem hmeichhia chuan han soi ve in Queen chuan chu a hmangai reng reng lo thu le a thian pa so chu a hmangai em thu chu a han soya ani chu enga ta ma ti lo thu chu han soin mulai chuan an hain duat kol vela Queen chuan rel run na taka umlai chuan so chuan a chem chu han na chuakin Queen chuan hnena a thil du kol thu chu han soin a pek chuan a tha lo tur thu chu a han soya kal nain Queen chuan thil nei zong zong anu na ti lo chu a lak vek to thu chu a han hrila engma pek tur cheka nei lo a han tia sau chuan tlan chhun tur nei lo han ti in forbidden le tanga hi treasure ron hon zong zong te kha ka hriat lo reng mi a han tia kuna chung ho chu min pela chuan in na chu ka zu sakang che han ti in Queen chuan in tu ma ma ala to ngai lo thu chu han soin Queen chuan in a divine sword chu han phorin tiang chuan soru pek tu mang deuh chuan han omin chuti lain soru chuan rel ru in e pa hian an tinge min rin ngal thei han ti in mi min pek nuwa chuan ka tan tang kai na om don lawa ka that nga lang a ti lai chuan king chuan a cham chu han na le te in ila ka thi ai chuan ke ma in tha pok tu zo khan ti in chuta a cham ken chu a han activate a chu vele a cham ken chuan king chuan omna chu ron sa thla in Queen chuan chu thlama chuan a thla ta a Queen chuan chu mun pakhata hian ron har chuak lolin anu ni om tak mai hian chen er tia lo ko in Queen chuan khungai ko om na hi tia han tho chokin ron tho cho vele rang tak mai hian anu chuan lo ko in ngai tual he thu han soi pa chuan ni thum chung lai che thei lo a om thu chu a han soya Queen chuan ero chu mak ti taka han hoi kol velin nu chuan na kuareng chung chuan tuna chuan a lo har tak thu chu a han soya afa pamak ti mela han mu chuan afa panhena thil sendan chu han soin an academia woi family hoin atir tum chain rom han nan siam ni han ti in ta Queen chuan nu chu lo na in tuna atak salo mek hriat na tlem chu Queen chuan a han mu a Queen chuan in tuna omna chu han ngei tu in kum sang ni zanga som le paru khun liam to chon lo omin dynasty masaber tianian emperor rora country pakhata om ti chu han hria in Queen chuan a thil hria te chu a chen vak to lo thu chu anu bula chu han soin Queen chuan a that thu chu han soin accident pal mai mai ani han ti in anu chuan accident pal a han ti in ni thum le zan thum lai che thei lo om thu chu han hrin non le a chu wangin adam that ma chuan chuak lo ram tur chuan a han tia